Hei hi Akashvani Aizawl a ni, chanchin thar a chhiartu si Liansangpuia. Finance sangtu Chief Minister Pu Lalduhawma'n kum 2024, 2025 Financial Year-a Mizoram sum ruahman cheng vaibelchhe singkhat sangli zali sawmpahnih leh nuaih sawmpahnih chu Assembly-ah a pharh. Rajya Sabha seat sawmpanga ruak hnawh khat turin vawiin khan inthlan a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Space Infrastructure Project pathum cheng vaibelchhe sangkhat zireh man a hawng. Khelo India University Games 2023 mipa football final vawiinah Rajiv Gandhi Stadium Mualpuia khelah University of Calicut an champion. Finance sangtu Chief Minister Pu Lalduhawma'n kum 2024, 2025 Financial Year-a Mizoram sum ruahman cheng vaibelchhe singkhat sangli zali sawmpahnih leh nuai sawmpahnih chu Assembly-ah a pharh. Kum kalta 2023, 24 budget aiin kumin budget hi cheng vaibelchhe 202 nuai sawmpasarih a tam zawk a. A punna hi za zela pakhat point pali pahnih a ni a. Budget estimate, 2024, 25 zinga cheng vaibelchhe singkhat sang thum za sawmsarih paruk leh nuai sawmriat panga chu House a pawm ngai a ni. Kum 2024, 25 chhunga sum hman tura chhawp chhuah zawng zawng, gross estimated expenditure, chu cheng vaibelchhe singkhat sangli zali sawmpahnih point pakhat pahnih a ni a. Kum kal mek BEI-in 0.49 percent-in a pung hret a ni. Heta tang hian Food, Civil Supplies and Consumers Affairs Department te, Public Works Department te leh Printing and Stationery Department hnuaia buhfai te, kawng siamna hmanrua te leh stationery leina atang tea kan hmuh let tur cheng vaibel che za 35 point panga bial kan paih chhuah tawh hnuah net estimated expenditure chu cheng vaibel che singkhat sangli zahnih sawmsarih paruk point paruk pahnih a ni. Pu Lalduhawma chuan kumin financial kar laia sum hmanrua hman belhna Supplementary Demand for Grant 2023, 24 cheng vaibel che sang thum 287 leh nuai sawmkaw pathum a pharh nghal bawk a. Sorkar inrelbawlna senso, sorkar hnathawk hlawh leh pension bakah hmasawnna thawhna tur atana sum hman tur ruahman revenue expenditure hi cheng vaibel che singkhat sangkhat zakua sawmnga pasarih leh nuai li a ni a. Budget pumpui atanga chhutin za zela sawmriat pahnih point pakua pasarih a ni. Mipui hmasawnna atana sum ruahman capital expenditure atan cheng vaibel che sang hnih zali sawmnga panga leh nuai riat dah a ni a. Hei hi sum ruahman zawng zawng atanga chhutin za zela sawm pasarih point pathum a ni. Chief Minister chuan kum sani 24, 25 chu sum renchem, sum dinhmun insawhnghehna kum a ni a ti a. Chuti chung chuan hmasawnna hnathawh tur erawh a pun tho thu a sawi. Vawiina Mizoram Budget Session a budget a pharh zawh hnuah Assembly House Annex Building Conference Hall-ah thuthar theidartute kawmin Pu Lalduhawma chuan kum sangni 24, 25 sorkar inrelbawlna atana hman tur awm zat revenue expenditure chu cheng vaibel che singkhat sangli zali sawmpahnih point pahnih a ni a ti a. Hmasawnna hnathawh tura sum ruahman chu cheng vaibel che sanghnih zali sawmnga panga point bel pariat a ni, a ti. Sorkar flagship programme, Hand Holding Policy hmanga ram chhunga kaw hnathawktute tih hmasawnna turin cheng vaibel che zahnih ruahman a nih thu leh he policy kaihhnawih department te chu an scheme leh proposal te zirin sorkarin a tul angin sum a pe dawn a ni, a ti bawk. Thuthar lakhawmtute zawhbelna chhangin Pu Lalduhawma chuan an sorkar tirah thlai leh nana an dah hran cheng vaibel chhe sawm nen belhkhawmin bana kaih policy atan hian cheng vaibel chhe zathum sawm a awm tak thu a sawi a. Kumin budget ah hian kum danga la tih ngai loh a vawi khatna atan gender budget statement hmeichhia te hamthatna tura duan pharh tel a ni a. Kum sani 24 25 chhunga sum hmuh tura beisei cheng vaibel chhe singkhat sangkhat zali sawmpahnih point pakhat pahnih chu kum kal mek sani 23 24 ruahmanna cheng vaibel chhe singkhat sangli zahnih pakua leh nuai sawmkua panga aiin za pakhat point pali pahnih a pung hret a ti a. Kum thar sani 24 25 chhunga sorkar sum puk tur ruahman chin chu cheng vaibel chhe sangkhat zakua sawmkua pahnih leh nuai thum a ni, a ti. State chhunga tharchhuah a tlem avangin hemi kawnga hmalakna atan stamp duty hnuaia rate hman lai ram hlutna za pakhat atangin za pathumah an tisang dawn a ti a. Cabinet-a pass tawh niin hmeithai leh hmeichhe harsa zawkte tan stamp duty chu za pathum ni lovin za pahnih point panga ah dah a ni a ti bawk. Pu Lalduhawma chuan thingtlang mi khawsak harsa zualte khawpuia an boralin an ruang phurh hawnna atan cheng vaibel chhenga ruahman a ni a ti a, ruihhlo dawna kawnga hmalakna atan cheng nuaih sawmnga dah a nih thu a sawi bawk. Chief Minister chuan Health Care lama indaihlohna puhrukna, Sorkar kum tharah cheng vaibel 20 dah a ni a ti a. Sorkar kum hman meka health care ba rulh nan hian cheng vaibel 40 chu revised estimate ah dah a ni tih sawiin inkalpawhna kawngpui leh lei dawh thawmthat ngaite thawmthat nan kum sani 24 25 chhunga hman turin cheng vaibel chhe za dah a nih thu a sawi bawk. Pu Laldawma chuan electric bill tihsan tumna a awm lova ti a, sorkar chuan eng chhit man tisang si lova power supply tihpun dan tur kawng zawn a tum dawn a ti a, mumal zawka hmalakna a awm theih nan cheng vaibelchhe 20 leh nuai 13 dah a ni, a ti. Chief Minister chuan cheng vaibelchhe 607 leh point bial pakua chu Mizoram chhunga Autonomous District Council pathumte dawn turin ruahman a ni a ti a. Heta tang hian cheng vaibel chi zali 24 point pahnih pahnih chu share of tax angin a kal ang a. Cheng vaibel chi 182 point pariat pasarih chu deficit grant angin a kal dawn a ni a ti. Pu Laldawma chuan kum sani 24 25 inkara sorkar sumpuk tur zat ruahman chhin chu cheng vaibel chi 1,992 Point bial pathum a ni a ti a, sorkar laipui CSS sum do letna tur counterpart funding atan cheng vaibel che 250 dah a ni a ti bawk. Pu Laldawma chuan Mizoram budget a vawi khat nan hmeichhe dinhmun chawi kan nan gender budget siam a ni a ti bawk. Tukin khawvar hma khan Bilkhawthlir Sub Headquarters MZP leh Bilkhawthlir Kuhva Chingtu Society te hmalakna in dan lova tawlh Burma kuhva rah leh a phurtu lirthei te man a ni. Kan correspondent thunun danin truck pasarih vel Bilkhawthlir lam pana inzui a, MZP leh Bilkhawthlir Kuhva Chingtu Society duty te chuan ringhlelin truck in zui pasarih zinga a hnunung ber chu Bilkhawthlir kawn vengah ti dingin an en dik a. He motor hian Burma kuhva rah bag 50 a phur tih hmuh chhuah a nih hnuah Bilkhawthlir Police te hriattir nghal an ni a, kuhva phurtu motor leh a kuhva phurh te hi Bilkhawthlir Police outpost ah lak an nih hnuah Vawiin ve khan Kolasib DC Office ah dah nghal a ni a, Kuvarah phur truck chhawmtu ni ngeia hriat Bolero leh a neitu a puh H ram eng mawia Champhai tlang sam veng nia inchhal chu man a ni bawk. Vaireng te lam pana truck inzui chungchang hi Kolasib SP hnenah hriattir nghal a ni a, SP hmalakna in Vaireng te Police te chuan an chhui zui nghal a, khawchhak lam atanga Kuvarah phur tu truck pakhat atanga Kuvarah hlang chhawnga phai lam pan tum truck dang pakhat chu manin he truck hian Kuvarah Bag 247 phur a, naktukah Kolasib DC Office-ah hruai a ni ang. Sorkar laipui Central Bureau of Communication, CBC, Field Unit, Aizawl chuan Integrated of Communication and Outreach Programme on Nine Years of Seva, Suhasan and Garib Kalyan pawlin T Ramana College Auditorium-ah hun an buatsaih a. Sorkar laipui scheme hrang hrang hriselna, hmeichhiate chawikanna, zirna, miretheite dawmkanna, gas connection chungchang leh thil dangte a lem nen entirin thusawi ngaihthlak a ni. CBC Aizawl Officer in Charge Pu Lalginen Lovum chuan kalkhawmte chu an programme chungchang a hrilhfiah a, T Ramana College Principal Pi Jennifer Lalrindiki chuan thusawiin hmasawn zel turin tanrual ni se a ti a, tanrual hi chakna a ni tih chu chawinun zel ni se a ti bawk. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Rajya Sabha seat 15 ruak hnawh khat turin vawiin khan inthlan a ni a, tun dinhmunah Rajya Sabha seat 56 awm atangin 41 chu chut awm lova candidate te tlinga puan an ni tawh a, vote thlak ngaihna hi Uttar Pradesh-ah seat sawm, Karnataka-ah seat li leh Himachal Pradesh-ah seat khat a ni a, tukin dar kual atanga tlai dar li thleng khan vote thlak a ni. Hetih laiin bjp President JP Nadda, Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw leh Congress President hlui Sonia Gandhi te chu candidate 41 Chu tu awm lo avanga tlinga puan zingah an tel a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Space Infrastructure Project pathum cheng vaibel chhe sangkhat zireh man a hawng. Pu Modi hian Thiruvananthapuram Vikram Sarabhai Space Centre, VSCC, atangin heng hnathawh hrang hrang te hi a hawng a. Hmasawna ruhrel thar a hawn tak te hi Satish Dhawan Space Centre-a PSLV Integration Facility te, ISRO Propulsion Complex, Mahendragiri-a Semi Cryogenic Integrated Engine leh State Space Facility leh VSSC-a Trisonic Wind Tunnel te an ni. Hei bakah hian Pu Modi hian Gaganyaan mission kalpui meka thlen chin te a enpui bawk a ni. Khelo India University Games a ni 24 mipa football final vawiina Rajiv Gandhi Stadium, Mualpuia khela University of Calicut an champion a, University of Kerala chu goal hnih goal khatin an hneh a ni. Khelo India University Games mipa football kharna hun hi Sport and Youth Services Minister Pu Lalnghinglova hmar chuan a hmanpui a. Thu sawiin tunlai football chu infiamna chauh a ni tawh lova, eizawnna tha a ni tel tawh a ti a. University football inelna ni mah se, a beisei leh rin phak bakin player te an tha in an inkhel a hmuhnawm a ti bawk. Pu Lalnghinglova chuan Mizoram pawn atanga mikhual lo kal zawng zawng te chu engtik ni emaw Mizoram a lo zin leh ngei turin a sawm a. Thenkhat chu football khel tur leh thenkhat chu khualzin angin Mizoram state nuam tak tawh leh vek turin a sawm a ni. Chanchin thar chhiar titawp nan tlangpui Finance sangtu Chief Minister Pu Lalduhman kum sangni 24 25 Financial Year a Mizoram sum ruahman cheng vaibel chi singkat sangli zali 12 leh nuai 12 chu Assembly ah a pharh. Rajya Sabha seat 15 ruak hnawh khat turin vawiin khan inthlan a ni. Prime Minister Narendra Modi chuan vawiin khan Space Infrastructure Project pathum cheng vaibel che sangkhat zirleh man a hawng. Khelo India University Games ah ni 23 mipa football final vawiinah Rajiv Gandhi Stadium Mualpuia khelah University of Calicut an champion. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.